tan ni thei se tih ka duh a, ka kan sawi duh a. Sual hi enge ni kan tih chuan dan bawhchhiatna a ni. Dan bawhchhiatna chu enge ni kan tih chuan sual a ni. Sual man chu enge ni? Thihna a ni. Chu chu Bible-a min hrilh, Pathian thutak danglam thei miah lo. Lei leh van a boral hnu pawh a la boral lo tur. Chatuana thu nghet. A thu leh thlarau thianghlim a delh kilh tlat Pathian thu tak a ni a. Chu chu nichina kan chhiarah khan a chiang em em a. Sual chu bawhchhiatna kha a ni a, bawhchhiatna chu, sorry, dan bawhchhiatna kha sual a ni a, sual chu dan bawhchhiatna kha a ni bawk a, sual man chu thihna a ni, Rom bungruk tlang 23 ah a sawi a ni. A nih leh mihringah hian dan bawhchhe hmasa ber tu hi tunge kan tih chuan inpi Evi i kha a ni a. Mihringna dan a bawhchhiat hma hian tunge dan lo bawhchhia kan tih chuan Lucifer-a hi a ni. Mihringah chuan Evi ni mah se langin thlarau lamah chuanin Lucifer-a hi dan bawhchhe hmasa ber tu a lo ni a. Chu chu engtin nge Pathian dan chu a lo bawhchhiat kan tih chuan Isaia hian chiang takin min hrilh a, Ka tih chapona hmangin Pathian dan kha a lo bawhchhiat a. Hei hi thil pawimawh tak mai a ni a, Pathian dan thianghlim tak, thlarau lam dan kha a lo bawhchhiat. Chu chu engtia bawhchhia nge chapo nai a ni? Ka tih hi hetah hianin Isaia bung 14 chang 12 atanga 17 ah hian ka tih hi Mizo Bible te, Lai Bible ah te, Kawl Bible ah te, Falam Bible ah te chuan vawi ruk a sawi a ni. Mahsela English version tam zawkah chuanin vawi nga a sawi a. Ka tih hi vawi nga a sawi a, amaherawh chu a za kha pawimawh lo va, ka tih awmzia kan hriat kha pawimawh zawk a ni. Ka tih awmzia taka chu keimah tihna a ni. Ka fing, ka fel, ka thiam, ka tha, ka famkim, ka bak tum an awm lo. Tih aia kha kha keimah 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 tih aia ka tih kha hman a ni a. Keimah hi ka famkim ber mai, keimah hi ka fing ber mai, keimah hi ka thiam a, keimah hi ka hausa tih aia ka tih kha hman a ni a maw? Chuvang chuan ka tih awmzia chu keimah tih a ni. Le, unaute u, thuk deuh hlek kan kal ang. A nih leh keimah chu tunge ni tih taka kha tuinah hianin sawi hmasak ka duh tlat a ni. Ka sawi leh ang, ka tih hi keimah lam tawi a ni a, keimah kan tih aia tawngkam hman lam tawi kha ka kha a ni mai a ni. Chuvangin ka tih chu kan ti leng a, keimah tihna a ni. Maw? A nih leh keimah chu tunge tih taka hi kan hriat that loh ka ring tlat mai a, kan sawi dawn a ni. Exodus bung thum ah khan kal ila le, thian a maw? Ngaithla em? Umm. Exodus bung thum chang 14 ah khan Pathian chuan Mosia hnenah keimah ka ni a ti a. Kan Mizo Bible Bible ah hman than zawk a hlui zawkah khan awma ka ni ti a ni. Hei hi King James a ni. King James Bible ah chuanin Pathianin, Pathian chuan Mosia hnenah chuan, Keimah ka ni, a ti a, a ti a ni. Keimah chu tu nge? Kan tih chuan Pathian a lo ni tlat. Pathian chauh hian keimah, keimah hi keimah ka ti thei a ni a. Chu chu thil mak deuh mai chu. Hebrai ho hian keimah tih tawngkam thumal an nei miah lo. A chhan chu keimah kha Pathian a ni tlat a ni. Chhinchhiah tlak deuh mai a ni a. Hebrai ho hian keimah tih tawngkam thumal hawrawp an nei miah lo. Hawrawp tih te kha i Pathian kha a hawrawp chu ni ta maw hawrawp tih kha ni ta an nei miah lo tih chu. Kha keimah chu ka ni a ti a. Tichuan Israel fate hnenah, Keimah chuan in hnenah min tir a ni i ti dawn nia tiin a hrilh a, a ti a. Tin, chang sawmpangana kha a sap Bible-ah chuan moreover a ti a, a bul tan nan. Kan Mizo tawngah chuan hetah hian khati ang chiah khan a thumal ang chiah min leh min sak ta lo va ni, parallel hian maw? Chuvang chuanin ka belh chhah dawn a ni. A chhan chu a thumal ang chiahna kan hming lo va. Hei Doctor Rualtuka chuan a thumal ang chiah chian mi a leh min sak a, a tha khawp mai a. New King James ah khan kan nei ve ta maw? Kha tha tak a ni a. Hetah hian a Mizo tawng kan belh ang a, chu bakah tih a ni, moreover, chu bakah tih kha a ni mai a, chu hlei a lai tawng chuan a ni a, chu bakah tih kha a ni. Chang 15 thu leh chang 14 thu hi a inang lo tih kha ka ka tarlan duh chu a ni a. Chang 15 ah chuan a han tan dawn ta a, chu bakah, moreover, a ti a. Hei hi kumkhua a, moreover, a tih hnu chu bakah Pathian chuan Mosia hnenah, Israel fate hnenah chuan heti hian i sawi tur a ni. Jehova inthlahtute Pathian, Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian chuan in hnenah mi tir a, hei hi kumkhua a ka hming chu a ni a. Thangthar lo la awm tur zawng zawng te pawhin min hriat rengna tur chu hei bawk hi a ni, a ti a, a ti a ni. Pawimawh tak a ni. Tunah hian sakhaw dang zawng zawng chu i Pathian tu nge tin an zawt ila. Zawhna ngai miah lovin rang takin an sawi thei nghal che. Buddhist ho chu zawt ila tunge Pathian Gaurama an ti mai. I hei Muslim ho chuan zawt leh ila tunge Pathian Mohammed an ti mai. Ah no sorry Allah an ti mai. Allah khati ang zel khan sakhaw dang zawng zawng hi chuan an Pathian hming hi an hrechiang em em. Keini Mizo leh Lai mi Chin mi ho hian kan Pathian hming hi kan hrethiam lo tlat mai ni hian a lang a. Hei pawh hi pawimawh khat ni tlat. Tunge Pathian ti dawn ila kan unaute chuan awl takin an sawi mai a. UPC ho chuan Isua an ti mai a. Awl lutuk. Mahsela kha kha a ni lo tlat a ni. Tih pawh hi kan hriat ka duh a. Isua Pathian a ni lo ka tihna ni reng reng lo va. Pathianin ka hming chu a tih hi a awm teuh mai a. Inziak duh a ngem aw, inziak duh chuanin sawi tur a awm teuh va. Ka hming chu tia a sawi fak na hi a awm teuh a, chung zinga tlemte kan sawi ang a, nichina kan sawi Exodus bung thum chang 15 na, hei hi chatuana ka hming chu a ni, Jehovah tih hi. Thangthar thlenga kum kua a min hriat rengna tur atana ka hming chu hei hi a ni, Jehovah tih hi i ni tlat a ni. A Hebraiah chuan Zawe tih a nia maw? Kha kha chu chu Jehovah tiin a aw kan lo chhuah ta a ni. Chu chu Exodus bung ruk Chang hnih atanga chang riat ah ringawt pawh khanin vawi li lai a sawi a ni. Hei hi ka hming a ni tih a sawi a ni. Tin, Isaia bung 42 chang riat thuah te, Jeremia bung 16 chang 21 thuah te. Ezekiela bung 37 chang ruk thuah leh chang 13 thuah te khan, Ka hming chu Jehova ka zau a ni, a ti chat chat a ni thian em maw? Tichuan, mihring ten a hming chu zauaih a ni, Jehova a ni, an tihna hi a awm teuh va. Psalm 83 na chang 70 ah te, Psalm 68 chang li ah te, tin Isaia bung 12 chang hnih ah te, Isaia bung 26 chang ni thu ah te khan kan hmu a. Helai thu hi a pawimawh a. Chu bakah Pathian chuan Mosia hnenah Israel fate hnenah chuan heti hian i sawi tur a ni, Jehova, in thlahtute Pathian, Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian chuan in hnenah mi tir a, hei hi kumkhua ka hming chu a ni a, ṭhangthar lo la awm tur zawng zawng te pawhin min hriat rengna tur chu hei ka hming Jehova bawk hi a ni, tiin a sawi a. Tin, bung ruk chang thumah khan, chang hnihah khan, Pathianin Mosia hnenah, Kei hi Jehova ka nih hi. Abrahama te, Isaka leh Jakoba te hnenah Pathian engkim i thei angin ka inlar thin a. Nimahsela ka hming Jehova hi hi chuan ka la inhriattir lo, a ti a ni. Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnenah chuan engkim ti thei ang khan a lo inhriattir a lo inpuang chhuak thin a. Amaherawh chu a hming tak tak Jehova erawh hi chuanin a la inpuang chhuak miah lo tih hi min hrilh a ni. Kan hriat chian leh zual theihna turin tiang kan sawi ang a, kan Mizo Bible leh hei King James tuna UPC biak siamna min leh in sakah pawh hianin Hawrawp puia Lalpa tih inziak zawng zawng hi Jehova tih tur a ni a. Chu chu a a Hebraiah chuanin Zawih tih kha a ni, kan ti kha maw? Zawih kha a ni a. Tin, Hebraiina Adonai an tih kha Bible-ah hian hawrawp tein nge ni Assam Bible-ah chuan maw? Assam Bible-ah chuan Hebraiina Zawih an tih taka kha hawrawp puiin Lalpa, Lord, tiin a dah a. Tin, Hebraiina Adonai, Lalpa, ti an tih a kha. Sa Bible-ah hianin hawrawp tein Lord ti a dah vek a ni. Kha kha a ni a. Tin, Hebraiina Elohim a tih kha God tiin a dah a, Pathian tiin a dah a maw? Kha kha a ni a. Helaia Lalpa ti hawrawppui lian taka awm zela hi Jehovah chu a ni. Chuvangin tui Pathian hming Jehova a ni. Tawngkam danga kan sawi chuan Pathian pakhata mi pathum te zinga mi pakhat Pa te kan koh thin a ni. A hming chu Jehova a ni. Tih kha ka tarlan duh chu a ni a. Chuvangin tui Pathian hming Jehova a ni. Chin hi lah sap ho an lo kal hmasa ber tum atanga pastor kan neih hmasa ho zawng zawng te khan Bawipa kan Pathian tih chan ah Jehovah kan Pathian tiin Pathian hi an lo be thin a ni. Mahse langin ka sawi dawt dawt mai ang e, inventhawng awm vengthawng lem lovin Liberal mithiam an lo chhuak a, chung te zinga mi pakhat kan pa ber khan Bible min lehlin sak a, Lai Bible thiang te a ni a. Chu Lai Bible thiang an lehlin takah chu Today English Version kha a ni a. Chutah chuanin Hawrawkpuia Lalpa Jehova zawng zawng kha pahin a awm si a. Chu chu Lai hoin kan lo nei ta a. Chuvang chuan khami lai Bible a lo chhuah atang khan tun thleng hian Jehovah hming hi lai ho hian kan ti fo tlat a ni. Chu chu kan Bible mithiam te ngaih kha a tha thei tawh lo va, Doctor Doctor Rualukan Khinzem min lei leh sak a, khalai thu kha Jehovah a rawn dah ta vek a, tin, eng lova. Doctor Suilianmanga a zir ngat a, PhD Doctor pathum zir zo a ni a. Laimi-ah hianin amah ang hian awm loh ka ring a, kha khan Falam Bible Falam khan a rawn let hlim leh hlim zep kha. Ani phei chu Chin Standard Bible a ti a, a tha khawp mai ka nei a tunah hian min rawn thawn vang vang a ka nei a. Khatah chutah pawh chuanin Jehovah a hmang ta vek. Kha kha ni tur a nia. Hei Doctor PC Biaksiamen min lehling sak a, mi thiam a nia. A thiam tehlul nen Jehovah a hmang tlat lo mai a. Ei, chu tak chu tuna ka sawi hi a nia maw? Chuvangin kan Pathian hming hi Jehovah a ni tih hi kan hriat ka duh tlat. Tin, chang 14 thu leh 15 thu in ang lo tih kha ka sawi tawh a. Chang 15 hian Jehovah, Pa Pathian chungchang a sawi daih a. Pathian pakhata mi pathum te hi kan hriat chian leh zual theihna turin an thawk dun a ni tih hi kan hriat ka duh a. Hei, sawi fiah ngai tlat mai in awm a nih pawh leh in hriat thiam ka duh a. I inthin ka ti rem a ni leh min ngai dam ula. UPC unaute chuan kan ti tawl mai anga a chhan chu kan thusawi tum kha a chian leh zual ka duh tlat vang a ni a. Enge maw ka va hneh sawh lam vang kha ni chuan kha thutak an hriat erawh chu ka duhsak em em a ni. UPC unaute chuan pa hunah pa in a thawk a, fapa hunah fapa in a thawk a, thlarau thianghlim hunah thlarau thianghlim a thawk a, Pathian chu pakhat a nia a hming chu Isua a ni mai a. Kha kha dik lo tak mai hi a ni a. Pa hunah pawh Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an thawk dun a ni tih hi chiang lutuk hian Bible-ah hmun tam takah kan hmu thei a. A chianna ber pakhat chu Genesis buk 18 chang khat atanga chang thumah khan kan hmu thei a ni. Tin, Fapa hunah pawh Pa a tel a, Thlarau Thianghlim a tel a ni tih hi Mathaia bungthum thuah te chiang lutukin kan Lalpa Isua Krista baptisma a chan khan an lo lang rual thawt a, kan hmu thei. Lal Isua pawhin keimah a Pa a awm a, ka thuin engmah ka ti ngai lo a ti fo a ni. Tirhkohte thil tih bung sawm chang 38 ah pawh khanin Thlarau Thiang Pathian chuan a Thlarau Thianghlim Isua a tih khah thu a sawi tlat a ni. Chuvangin Fapa hunah pawh pathum an ni. Thlarau Thianghlim hunah pawh Tirhkohte thil tih bung thumah khan pathum an nih thu bung thum chang 31 a nih loh leh bung hnih chang 31 a ni ang maw? A bung kha ka sawi sual mai thei a. Khatah khanin tirhkoh Petera hmanga puan chuan a awm a. Pa chu a lo thutthleng a thu a, fapa chu a ding lamah a ding a Thlarau Thianghlim lei a ni a sawi tlat mai. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hunah pawh Pathian awm a ni. Kan Pathian hming fak in awm rawh se. Chuvangin tuna ka sawi hi hetah engtizia nge chang 14 ah midang thu a awm a a awm a. Chang 15 a Jehovah a rawn ni leh hlauh si i ti a ni thei a. Pathian pakhata mi pathum te hi an thawk ho a ni. Thenkhat hleih theih lovin pakhat pathum pathum pakhat a ni tlat a ni. Chu chu Hebraiin Elohim an ti hi a ni tih kha kan sawi lang duh leh lawk a. Chuvangin chang 15 thu hian A hming Jehovah, Pa Pathian hming nge kha a tar lang a. Chang 14 kha kan sawi tum deuh ber a ni a, 14 kan hriat fiah theihna turin 15 kha ka sawi hmasa a ni a. Chang 14 ah khan let leh lawk ila, Keimah ka ni titu hi tu nge tih kha a ni maw kan zawhna kha. Keimah ka ni titu hi Lal Isua. Kan Pathian hming fak in awm rawh se. Lal Isua, Pathian pakhata mi pathumte zinga mi pakhat Fapa Pathian, khawvela taksa pua a lo kal hma a, tisa taksa a a lo kal hma a, a inpuanna a ni. Chu chu Hebraiin Zafini an ti a. Hei hi Tehkhin nana thuthlung hluiah Pathian van tirhkoh a tih bik hawrawppuia ziak te i hmu teuh ang. Khatiang kha Hebrai chuan Safini an ti a, chu chu Lal Isua khawvela taksa pawh a lo kal hma an kohna hming a ni. Chuvangin helaia keimah chu ka keimah ka ni titu hi Lal Isua. A nih leh Setanan Lucifer-a khan tu dinhmun nge a chuh tih taka kha a chiang ta tlat mai. Pathian dinhmun a chuh tih kha kan sawi dan thin kha a ni fo a, kan event tirh lai te pawh khan maw? Mahse in hei hi thuk zawk a kan chhui. A han chhui chian chuanin a dinhmun a chuh taka i fapa dinhmun kha ni tlat a ni. Tih lan kan tukinah hian Fapa Lal Isua Krista in a chhuah. Setana khan Pathian huat thu a sawi nasa em em mai a, Pathian a huat ber chu eng nge? Keimah tih a rilrua a pai chauh ni lovin a rilrua a sawi chhuah ngat a kha a haw ta em em. Engvang nge a huat? Keimah. Fapa Pathian dinhmun kha a chuh tlat a ni. Roluahtu dinhmun kha a chuh tlat a ni. A nih leh Bible hian engtin nge sawi tih kha kan sawi leh zel dawn a ni tih ziak hmangin kan ti tawh kha kan zir atang ka zir atang khan maw hei tawng dang ka hmang zauh zauh dawn a Bible ziak dang ka hmang zauh zauh dawn a le a tha em mai a kan vai kan chhiar a. Sermon anga khat in kalpui kha ka tum deuh nain i han chhiar ho kha a tha ka ti tlat a, ka sawi anga in lo sawi ve dawn nia. Johana ti rawh u. Pungriat, chang 24, Keimah hi keimah chu ka ni tia ka sawi pawhin keimah hi keimah chu ka ni. Tia ka sawi pawh in awih loh chuan in sualna ah chuan in thi mawlh ang. Hei Lal Isua tawngkam a ni tlat a ni. Chhinchhiah tlat tawh. Keimah hi keimah chu ka ni tih ka sawi pawh in awih loh chuan in sualna ah chuan in thi mawlh ang. Nan sualnak ahcun nan thi hrimhrim lai. In thi a ti a ni. Keimah cu Isua ni kan ti tawh kha maw? Yan Johana bung riat caan 28 kha zui rem le ru le mihring fapa in khaikan hunah mihring fapa in khaikan hnuah keimah chu ka ni tih in la hria ang. Hei Lal Isua tawngkam chiah. Mihring fapa keimah khaikan a ka awm hnuah Min khaikan hnuah keimah chu ka ni tih la hria a ti tlat. Tin, Johana bung riat chang 56 ah khan Abrahama awm hmain ka awm tawh tih thu a sawi a. Israel ho khan an duh lo em em nge lung a vum hial an tum a, an thin a rim em em a ni. Nang kum 30 pawh tling lo pui che hian Abrahama chu i hmu em ni? An ti a. Thenkhat phei chuan a a a ni han ti a maw? Mahse, chang 58 ah khan heti hian a sawi a ni. Le, min lo zawm leh rawh u le. Abrahama awm hma pawhin keimah chu ka ni e. A tha tiah tiah a ni. Chuvangin, Exodus bung thum chang 14 ah Israel-te hnenah chuan, Keimah chuan min tir a ni, i ti tur a ni, titu kha Lal Isua a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Hei hian lu ka ti em em a, Pathian thlarau thianghlim zar ka hriat chhuah ni ah chuan lawm khat ka dam mai. Ka Lalpa Isua ropui zia leh hriat zia kha thlarauin kan hre chhuak chu ka tap lo mai tlat. Chuvangin awma kha keimah kha Lal Isua a lo ni a, chu chu Setana hian a chu a ni. Setana a chu taka hi kha kha a ni a. Ri Isaia ti leh ru le. Bung 52 chang ru. Chuvangin ka miten ka hming an hria ang a, chumi niah chuan keimah sawi ngei a ni a, ngai teh u. Keimah chu ka ni tih an hre tawh ang. Israel ho te hian vawiin thleng hian Messiah an la hre lo va, an Lalpa an hre lo va. Nakinah chuan keimah thusawi thintu kha keimah ngei hi ka ni tih hi an la hre dawn a ni. Ngai teh, keimah chu ka ni a ti tlat a. Chumi niah chuan ka fai fuk ang a, an lo kal ang a, ka kawr fual an vuan ang a. Chhungkaw tilin a fapa mal neih chhun a ti a sun angin min la sun ang a, an tap dawn a ni. Davida chhungkua a hlan en tap ang a, Nathana chhungkua a hlan en tap ang a, Sumion chhungkua a hlan en tap ang a, hmeichhe ho pawh a hlan en tap ang a, nasa takin min sun dawn a ni. Chumi niah chuan Lalpa chu hre rawh tih tiin tumah kha zirtir ngai tawh lo vang a, Israel zawng zawngin min la hria ang a, min hre vek tawh ang a, chumi niah chuan an sualna ka la bo vang a. Lalpa, i ban leh i ban inkar a hliam hi enge ni? I kut leh i ke a hliam te hi an ti ang a. Hei hi chu ka thiante inah ka lenna ah ka hliam palh mai ni hi tiin ka chhan a, tiin Zawlnei Zakaria chuan a sawi. Pathian chu fakin awm rawh se. Ngaihdam an nih tur thu a sawi a ni. Ka faifuk anga a ti a, faifuk awmzia tak chu Thutiam tih nghehna a ni a, tlangvalin hei hmei naupang kan awm chuang lem lo va, tehkhin thu kan sawi ang a, tlangvalin nula hnenah inkawm charah ka lo kal ang a, zan dar 10 velah ka rawn fai fuk ang a, i lo chhuak ang a, chumi khalai vela theihai kung hnuaiah khan ka lo nghak dawn che nia tlangval a tih chuan a inkara thutiam Tinghettu chu faifuk a ni. Abrahama, Isaka, Jakoba thlah te, Israel-te hnena a thutiam hi kum sang ral ram a ni. A lo thleng tlem tawh. Chumi niah chuan a faifuk dawn a ni. Awmzia chu a ko khawm dawn a ni tih lai a ni maw? A ko khawm ang a, kum sang ral ram dingin a awm dawn a ni. Chumi hunah chuan tunge a nih an hre tawh dawn a, chu chu Isaia hian a sawi a ni. Chumi niah chuan tunge thusawi thintu kha tunge a ni tih an hre tawh a, ngai teh u, keimah chu ka ni tia kha an la hre dawn a ni tih hi a sawi a. Chumi hunah chuanin an lo kal anga an inchhir dan tur kha a sawi lang a ni. A chhungkua kua khan min sun dawn a ni, min tlan a ni a. Tin, a hliam chungchang an zawh tur thu te pawh kha lai tawng kan sawi lawk ang a, ka lai thu awmzia tak kha an ka zun len lai, an ka muai len lai, an ka ṭah len lai a tih lai min zut min zut ang a, min khawih ang a, min ṭah min ṭah tih kha a sawi nghe nia. Chumi hunah chuan an piang thar vek tawh ang, an Lalpa ka nih an hriat a, an sual ka ngaidam ang tih hi Isaia hian a sawi a ni. Chuvangin keimah chu Lal Isua hi a lo ni reng mai tih kha kan hmu thei a. E, Chu chu Setana hian a dinhmun hi a chu a ni. Setana Lal Pathian hmelma chu eng nge ni kan tih kha? Khawvel leh a ropuina te hi Pathian hmelma a ni a. Fapa hmelma chu Setana hi a ni tih zanhnih ah zanhnih chhung tawi te ten ka sawi ka sawi kha kan hriat tawh kha. Setana hi Fapa Lal Isua Krista hmelma dik tak a ni. Lal Isua hian a sawi chiang lutuk. Johana buk leh chang 24 ah pawh i a tir ata Setana chu tual that a ni tih a sawi daih tawh. Mihring Fapa lo lan chhan chu Diabol-a hnathawh te tih boral a ni a ti tlat. Setana hi Fapa hmelma a ni. Khawvel ropuina te, a mawina zawng zawng te hi Pathian hmelma a ni. Thlarau Thianghlim hmelma erawh chu i tisa na tak a kha ni. Kan tisa tih hi Pathian dawt thei lova chuan a thu thianghlim hmangin min hrilh tlat. Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Tichuan ka keimah tih hi. Vawi ruk Mizo Bible-ah chuan a sawi a, Le, chu chapona keimah a han tih theihna tak a chu an en kan sawi ang aw. Engtin nge Lucifer-a chuan keimah tih theihna chu a lo neih theih? Engvangin nge keimah tih te chu tih rilru chu a lo put theih tih taka kha kan chhui zau leh hlek dawn a ni. A pawimawh ka ti tlat mai a. Kan thupui pawh chu sual bul chhui zauna kan tih tawh kha maw? Sual bul chhui zauna a ni a. Engtin nge keimah tih rilru chu a lo neih theih tih taka hi hei Ezekiela bung 28 kan chhiar tawhah khan kan hmu thei a ni. Pawimawh hle mai. Ezekiela hianin tura lal, tura lal tiin a sawi a. Mahsela Evangelical zawng zawng tena sual bul chhui nan an lungrual na ber a nih thu hmanzan ka sawi tawh a. Ka sawi nawn leh tawh lo mai anga hei Isaia ngaithla lo te kan awm takin khawvel pumpui Evangelical zawng zawngin a sual bul chhui nana an lungrual na ber Bible chang a awm nual a. Chu chu Isaia buk 14 chang 12 atanga 17 nichina kan chhiar tawh kha le. Ezekiel-a bung 28 chang 12 atanga 70 kha a 19 kha a ni a. Tin, thupuan bung 12 chang 7 atanga 12 kha a ni leh. Tin, Johana thawnkhatna bung thum chang bung thum chang ni thu kan chhiar tawh te kha a ni a. Chuvangin helaiah tura lal tih ni mah se langin hetiang mihring hi khawvel history-ah pawh ni sela Bible history-ah pawh khawvel an awm lo tih hi Evangelical mithiamte chhanna a ni. Chuvangin Lucifer chungchang sawina ngei a ni tih kan hre thei ta a ni. Hei hi Lucifer-a hi Ngun takin Bible a kan bih ka duh a, chang 13 naah hian Pathian huan Eden-ah i cheng tih kan hmu a. Hei pawh hi Adama awmna Eden huan kha a ni lo tih hi kan hriat ka duh leh zel a ni. Chu chu nakinah kan la chhui a, khawi laiah nge hi a lo awm tih hi kan la chhui dawn a ni. Pathian huan Eden-a i cheng a ti a, tichuan chang 14 tawpah khan lung eng tak zinga i leng vel thin a, a ti a. Tichuan chang 16ah hianin Pathian tlang thianghlimah ka awm tir che a tih kha a awm a ni. Kha kha lung eng tak Pathian tlang thianghlim Eden kha khawiah nge a lo nih tih kha chu nakin deuh hlekah kan la sawi dawn a. Tuna ka sawi tum chu engvangin nge keimah tih rilru chu keimah tih rilru chapona chu rilru chapo chu engtin nge a lo neih theih tih taka kha kan sawi tum nge ni a. A hnuaiah hian lunghlu chi tin renga cheimawi a nih thu kan hmu a ni. Hei vantirhkoh te hian hna an nei theuh a, Lal Isua hi fapa a ni a, kan ti teh ang. Hawt ang aw, Pathian pakhat a mi pathum zinga mi pakhat a ni a. Lucifer-a hi Pathian mawina zawng zawng a tawp tlat. Setana hianin a he tha zawk a nih hi. Setana hian tihmualpho hi a duh ve lo va, Lai tawngah chuan zo lang an tia zo lang te a nia. Setana zo kan lang dawn a ni vawiinah hian kha zo lang taka kha a duh bik lo a ni, hlau em em a ni. Zo lang tih mi chu Zo lang pan thlak an tia, kha a hnukpui kha ka Mizo tawngah ka hre tlat lo va. Tehkhin nana, tehkhin nan mai mai nen tumah thinrim loh tur a nia maw? Pu Thara hi a pa kha tual that a lo ni tehkhin nana maw? Tuman an hre lo. Hma khami lai kha chuan an lo hria pawh ni maithei, mahse la hun a rei tawh a, min an lo chhinchhiah tawh lo. Tin, hmun hran daih ah a kal a, Pu Thara kha. A va kalna hmun te khan a pa tual that a nih kha an hre miah lo. Maw? Kei khan ka lo hre ru a ni. Tichuan, zo lang tih awmzia kha ni ka sawi tum chu. Tichuanin, Pu Thara khan tu emaw a vawt a lo a vawt ta hrep mai a ni. A vuak hrep a te chhungkhat kha ka lo ni a, ka thin a rim ta em em mai a. A pa chhun a nih hi, a pa pawh kha tual that alawm tiin a zo ka lang ta a ni. Mite hriat loh kha. Aw kha kha zo lang awmzia chu ni. Kan hrethiam ta lo maw? Umm, zo lang pan thlak an ti a. Tun hi vawiin hi Setana a zo kan lang a ni a. Hetah hianin lunghlu chi sawm hmanga cheimawi a nih thu kan hmu a ni. Lucifer-a hi Pathian mawina zawng zawng tilangtu, puangchhuaktu, faktu, chawngiatu hna hi pek a ni. Michael-a chu sipai hotu a ni a, Gabriel-a erawh chu van tirhkoh, evangelist, a ni, chanchin tha hriltu a ni. Khawvela lo kal hian chanchin tha hi a rawn thlen chiah a ni. Chuvang chuan evangelist a ni, keimah lio ang hi maw, van evangelist a ni. Khatiang khan enge ni, hlasatute an awm ve a, khatiang zel kha a ni a. Lucifer-a hi mawi tura siam a ni a, a mawi bik em em a, a hmingah pawh hian Lucifer chu vuah a ni a. A awmzia chu zing lam fapa varpar arsi tihna a ni. Varpar arsi zing lam fapa tihna kha a ni a. A hming pawh hi a mawi em em a, a chhan chu lunghlu chi sawm hmanga cheimawi a ni tlat a ni tih Ezekiel-a bung 13 hian a sawi a ni. Ezekiela hian a sawi a, Chu chu a mawi em em na kha a ni. Chu taka mai chu a lo chapo pui ta a ni. Kan hrethiam ta ro maw? Chapo thei a siamtu chu a mawina kha a ni a. Tawngkam danga kan sawi chuan a mawina chuan a ti chapo a ni tih hi hei hian a sawi a. Chang 16 tiang ule. Hei tawng dangin tawngkam dangin kan sawi anga dan zawm duh lohna kha ti ru le. I thinlungah a lo khat a. Sualah i lo tlu ta. Umm hetah chuanin aw kha kha a awm dan a ni a, a chapo tawh avang khan dan zawm duh lohna kha a thinlungah a lo awm a, sualah a tlu a ni. Sual chu nge ni kan tih kha dan bawhchhiatna a ni, dan bawhchhiatna chu sual a ni. Tih kha kan hmu a. A sumdawnna kha a lo pung tawh lutuk a, a lo lian tual tual a, i sumdawnna pung tual tual a ti khat che pawng nekin sual a i lo tlu e, Pathian tlang dawm hnen ka hnawl che tih kha a ni a. Chu chu chumia chu chumi atang chuanin i enge rilru chapo a lo nei a, dan zawm duh lohna kha a lo nei ta a ni tih kha kan hmu thei a. Chang 70 ah hian a thawi zawng kan sawi anga le kan vai chhiar maw aw? I hmel thatna chuan i thinlung a ti chapo a ni. Chiang dawtin a sawi mai ni Pathian thu hian maw? Chuvang chuan engvanga lo chapo nge a hmel thatna khan a ti chapo tihna a nih chu. Chu chu a thil tihsual lian ber a ni. Kha kha a thil tihsual lian ber chu a ni a, a pawimawh lutuk a. Hei, naupang kan awm lo va, thingtlang lam tehkhin thu kan hmang ang a. Thingtlang khawte tak hle a nula pakhat hi a awm a, thil ni tak tak lo maw tehkhin thu nih chu. Nula pakhat hi a awm a, khawte a awm lai chuanin ei leh in te kha. a chhe si a, awmna in lah kha bawk te mai kha ni bawk si a, eng emaw hnawih tur powder tih ang Brumina tih ang vel te kha nei ve si lo va, thlasik lai phei kha chuan a hmai te khan khi phek mai a tikhan a hmui te kha a khi a, a ke nge a ke artui te kha a chak em em a ni. Lengtu pawh kha nei mang lo a ni. Marawh chu khawpuia ringun velah a awm ve ta a, chhung hausa deuh hi an nei a. Chu mi hausa te hnenah chuan a va awm ta a, awmna in a lo nuam ta a. Tin, ei leh in a lo tha a. Tin, Purumina hnawih tur te kha an lo pe a lo hnawih ve ta a. A hmai chat te kha awm tawh lo va. A biang khi leh hmui khi pawh awm thei a awm tawh lo. A ke artui pawh kha a han silfai a ei theih mai tur khawp khan a no ve tawh a ni. Tikhanin a hawng ta a, tun hma lengtu pawh nei ngai lo kha in khat khan tlangval an leng ta a ni. A ngaizawng sup sup tawh mai a. Marawh chu chawlhkar a liam a, thla han liam meuh chuanin a ngai te kha lo chhuak leh tlat a ni. Maw, a chhan chu awmna in a zir lo va, ei leh in in a zir bawk si lo va, Purumina kha awm tawh bawk si lo va, a hmel te kha lo khi leh a ni. Evangelist zingah tunge hmelchhe ber keimah tel lo, keimah tiam lovin inhriat sawi teh u. Lai ho chuan sawi a, Sangbela, Evan Sangbela kha a hmelchhe ber an ti. Evan hmeltha hian tam lo a nia, kei hian tha pawl ka nia maw. Pu Rohminga pawh kha chhe ve tak chu a ni. Pu Manghia hlei hlei kha me a hmai kha a hlai ve sia, a tawi ve sia maw? A nia, event ho hi kan hmel a chhe thei riau a nia. Pu Sangbela kha hmel chhe tak mai a nia. Kan hria a hre lo kan awm mai thei a. A hmai hmai dung a sei ve si a, a tukhum a chhim a chhing si a, he lam hi hlai ve si a, a kawng chin hnuai lam kha tawi si a. Hetah hianin awr puar te te tak te hi a nei ve deuh reuh a. Jehovah Shalom ka rinawmna tih hla an sak phei chuanin a hmui leh a hmui chung lam leh hnuai lam a inkhap dan pawh hi a pung a chiah chiah lo a ni. A khap dan a dik thei mang tlat lo pek a. A chil thli nen a hnak nena a Jehovah Shalom ka rinawmna tih hla an sak chu a ropui ve tak a ni. Mak deuh maiin khati khawpa hmelchhia kha Pathian thlarau thil hmun han thuam tak tak chuan a hmelchhiatna kha lang lo va, a nghawng chunga eng pup emaw tih tur mai hianin pulpit-a han thu an sawi te hi tawng fiah lo ve ti lo khan a a mawi em em mai a ni. Khawiah pawh hian an kal sela, E, Pu Sangbela khi, Pu Sangbela khi tih theih tur khawp hian a langsar em em bawk a ni. Kan hmu nalh nalh thei a ni maw? Mak deuh hian chuti chuan a ni a. Le, Ezekiel a ti lo le. Bung 14, chang 16. I mawina hnamte zingah a thang chhuak a. Ka ropuina thuamin i famkim ta. Tih hi sipai hote Lalpa thu chhuak a ni. Kha kha ni Lucifer-a a in chhuah sualna ber chu maw? Lucifer-a ina a ngaihsual em em a awhna chu a ni a. Kha hmeichhia te khi thua kan sawi te kha Prumina emaw ei in tha emaw in leh lo tha in leh lo lo tha emaw a awm loh chuan amah ah khan thatna reng reng a awm lo va, thil pathum a lo awm khan a lo tha a ni, a duhawm a ni tih kan sawi kha. Chutiang bawkin Lucifer-a a mawina tak tak chu Pathianna a thuam mawina Lunghlu te kha a ni chauh a, amah kha a mawi reng reng lo va, Pathian a thuam mawina khan a ti mawi a ni. Kan hrethiam ang a, chu chu keimah mawina emaw tiin a lo chapo pui a, chu taka mai chu a tlukna tak chu a ni. Chuvangin. Evangelist emaw Pastor emaw rawngbawltu tu pawh hian hei hi kan pawimawh em, kan hriat a pawimawh em em mai a. Miten min lo hlut a, min lo ngaihsak a, min lo ngaihven hian, min lo chibai te hian e keimah ka ni reng reng lo, keimah awm Lalpa a ni, Lalpa vang a ni tih rilru hi kan pu ngei ngei tur a ni. Chutia kan put loh chuan kan lo chapo tihna a ni a, keimah tak hi ah min lo welcome tha a nih dawn hi, a keimah taka mai hi min ngaihlu a, min ngaisang ve hrim hrim a nih dawn hi tih rilru kan put veih chuan Setana thangah thangah kan awk chaih tihna kha a ni. Chuvang chuan keimah ke a ka rilru hi Pathian hmelma lian ber a ni tih pawh hi kan hriat ka duh a. I hetah Jakob-a ti rawh u, bungli chang rawh. Pathianin mi chapo te a do dal a, inngaihtlawm te erawh chu khawngaihna a pe thin. Peter thawnkhatna bung nga chang nga pawh chu bawk chu thuin ang chiah sawi a ni. Pathianin mi chapo te a do dal a ni. Kan chapo veih chuan kan tlakna sang ting dawn a ni tih hi kan hriat ka duh em em mai a. Chuvang chuan Evan te leh Pastor te tan chauh ni lovin mahni phak tawkah ka u hi kan milai hi za thia va nia. Mate tiin min koh thin a. Ka nu ka nu hi Mizoram piang Mizoram a seilian kha nia. Kha kha Mate tiin min ko va, Halkha ho hianin, Lai ho hianin Mate tih kha an hrethiam lo a, Mahte min tia a hmeichhe hmingah a kal ta daih a, Mate min ti thin a, vawikhat chu Mate ti e ka ti a, mihring hian mak ka ti khawp mai, enge hei kei te hi hei kan unau pathum zingah a mawl ber ka nia, engmah lo ber ka nia, engmah ka ni lo, engmah ka nei lo va i hria a. Amaherawh chu mak deuh mai chu ka chapo tlat a nih chu a ti. Chapona kan tih hi nihna san vang em em pawh ni lo hianin mi chapo chi hi kan awm ve deuh hrim hrim a maw bawkin a. Chuvang chuan event nih vang emaw pastor nih vang emaw pawh ni lo hian a tute mai pawh hi kan chapo thei tlat a ni. Chumi chapona chu Pathian hian a haw em em a. Mi chapo te chu Pathian a do dal a, a ti a ni. Mi ngaitlawm te erawh chu khawngaihna a pe thin, a ti. Pathian chu fak in awm rawh se. A pawimawh lutuk. Timote thawn khatna ti rawh u. Bungthum chang ruk. Ring thar mi ni suh se. Chuti lo zawk. A chapo mai anga Diabola Diabola thiam lohna ah Diabola thiam lohna khur ah a tla ve dah ang e a ti a. Hei Kohhran upa chungchang a ni a, Kohhran upa ah pawh lo ni se, Pastor ah pawh ni se, Evan ah pawh, rawngbawltu ah pawh, Pathian lam thil, thlarau lam thil ah reng reng chuan pianthar tir te ni suh se a ti tlat mai a ni. A chan chu a chhan chu a lo a lo chapo palh ta anga, a lo chapo palh hlauh mai anga, Setana thiam lo chantirna khurah bawk khan a tla palh hlauh dah ange tia hei hi Pathianin a huat ber leh a duh loh ber a nih vang a ni a, khati khawp khan a sawi a ni. Chuvangin. Kei mai mai te hi in hma ka din theihna a khawngaihna a ni tih hi ka hre chiang em em a. Pathian ka fak thin a, Pathian khawngaihna zarah khawvel ram Lalpan min fan tir nual a, i Zurupa pawh ram sarih lai mite luh lohna thlengin Pathian khawngaihna thu ka sawi a. Ram sarih vawi hnih thleng Lalpan min hruai lut a, Australia, New Zealand leh Canada pawh ka rawn fang ta a, Pathian khawngaihna zar a ni a. Zurupa ka kal vawi khatna ah hianin thlawhna lianpui mai hei biakinn zat ve tiat deuh thaw chu niang chu, a chhungah kalkawng pathum a awm tlat a maw, a lian fahran lutuk a, chu chu Netelan neih Netelan Netelan ho siam kha a ni a. Kan han chuang hi Asian mi chu keimah chauh ka ni a, hei Ka palen ve che hi hmuh hi. Hei hi nia sap ho zingah chuan an koki thleng vel chauh kha ka ni a. An zingah khan ka kal ve lauh lauh mai tikhan ka vawi khatna nia a ka hriat lem loh thil leh ka thiam loh kha a awm nual a ni tih ngai si kha. Khatiangah khanin tu tu emaw tanpui ka han dil kha tanpui lo hian hlau em em mai ni. Min tanpuitu nih hi an duh em em mai a, Lalpa i va han tha tak em. Lianhluna hi an tanpui a ni si lo va, Lianhluna an zah vang emaw a ni reng reng lo va nang mai ni ka ti a. Ka hmuh phak lo, kan pi leh kan pu atanga tuman an hmuh phak lo, ka mumang pawh ka hman ngai lo, kei kham pat diak lei let a piang ve mai mai, pawl li lek heng ram te min hmuh tir a, min rah tir hi a va ropui em ka ti a, ka tap ka tap thin a ni. Ka tlangval lai chuan tah hi ka duh lo va, ka tap ngai lo hrim hrim mai a, ka sawi kha mi tlemte hnenah chuan. Khatianga kan zirtirtu Sairawkhera lu a vawi hnih ka per a, lunga a hmai ka chhut sak hnu pitu sitna min hrem a, ka kawnga min vuak tum hianin vawi khatna aia ka ti lo hrim hrim a, ka tlangval hunah ka that vek ang che u ti che kha ka sawi a, ka ka aia lo hrim hrim, ka tap lo hrim hrim mai a ni. Tah hi ka nuih zat zawng tak a ni a. Mi an ṭah ten ka nuih nasa thei em em a ni. Chutiang khawpa rilru chang chu ka ni a. Vawikhat chu lawi chal pahnih hmangin kan kan ban tur kha ka pa'n min pawh tir a. Tumah an awm lo va, ka va pawt a. An chak sia ka control hneh si lo va, thing mi hei chhawng hnih ban chu lian tak sei tak a nia maw? Kha kha ka malpui hetah hianin min delh a. Hei helai zawng zawng hi a vun hi a tla vek dawn maw tih tur hianin i enge ni enge ni an nawr vak mai ni kha an na lutuk kha khua ka hawi a tum an hmu silo a ka tap teh mai ang ka tia tah ka tum a ka tap thei tlat lo a ni khatiang deuh kha ka nia mahse langin mak deuh chu Thlarau Thianghlimin kha ti khawpa thinlung lian ve leh chang ve ka sawi tawh kha, ka patet te hi ka hre ngai lo va ka tih ka tak tak a nia. Palian pawh ka hre chuang lo va, ka hmaah hian palian leh pate hi an dang lo hrim hrim mai a, kha kha ka rilru awm dan kha a nia. Chu chu ka Thlarau Thianghlimna ka thinlung a sawh keh ka sawm tawh hnu chuanin ka tap ka tap ta mai a. I miten Pathian thu tak an hriat hian ka lawm a, ka tap a. An hriat loh leh ka tap a. A khawngaihna ka chunga lang lang lo lang ta ka hmuh leh ka tap a. A tap tap ka tap tawh thin a ni. Tiang chuan ka awm a. Le i chuvangin tumah hi chapo thei hi kan lo awm lo hrim hrim a ni. I chapo lul suang a la awm lutuk. Hei hi Setana thang a ni tih kha kan sawi duh a. Eheu, ka sawi leh ṭiah ṭiah dawn a ni. Ka sawi tum ka thleng deuh lo mai maw? A laklawh tlat. A nih leh chu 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 ka ka sawi sa kha ka hriat chian leh zual theihna turin Setana hian chapona thinlung a lo nei a, chu a chapona chu a mawina Pathiana a thuam mawina kha ka mawina emaw a tih tlat vanga chapo a lo ni a, chu chuan dan a bawhchhiat tir a ni, chu chu sual a ni tih kha. Kan sawi chiang leh duh lawk a, i a nih leh khawi hmunah nge helaia kan sawi tawh Eden, Pathian huan Edena i cheng a tih leh lung eng tak zingah i khawsai cheng a tih leh Pathian tlang thianghlimah ka awm tir che a a tih takah hi khawiah nge a awm? Setana hian, Lucifer-a hian khawi atangin nge a lo bawhchhiat tih taka hi chhui leh lawk ka duh a ni. Kan hriat chian theihna turin Isaia pawh khan kan kir leh anga kan let leh anga, kha khawngaih takin Pathian ropui nan i min lo zawm leh ru aw. I rilruah heti hian i ti a, ti ru le. I rilruah heti hian i ti a. Umm, kha lo ngaithla rih ula. I rilruah chuan heti hian i ti a, titu Pathian hian rilru te a hmu chiang em em a ni tih kan hre thei a. A rilrua a sawi kha a sawi sak a ni, a puan chhuah sak a ni tihna a ni chu maw? Tichuan vanah ka chho vang a, ti ru le. Vanah ka chho vang a. Umm. Vanah ka chho vang a titu kha tunge le? Lucifer-a kha a ni. A nih le, vanah ka chho vang a tih chuan van chungah nge a awm a van hnuaiah? Van hnuaiah a awm tihna a ni. Maw kan chian leh zual theihna turin Tin, Pathian arsi te chungah ka lal thutthleng ka chawi sang anga a ti a. Pathian arsi te chung lamah a ti avangin Pathian arsi te hnuai lamah a la awm a ni tih kha a chian thei a ni. Tin, hmar tawp reta inkhawmna tlang chungah ka thu ka thu bawk ang. Chhum chung teiah khian ka chho vang a ti a, chhum chung teiah ka chho vang a tih avangin chhum hnuai a awm tih kha a hriat theih tlat a ni. Tikhan kan kan tikhanin kan hrechiang thei ang ta lo maw? Umm. Lucifer hian heng thu zawng zawng a lo sawi lai, a rilru a lo sawi lai hian Arsi hnuaiah, chhum hnuaiah, van hnuaiah a awm a ni tih hi Bible hian a sawi tlat a ni. Kan phuahchawp a ni miah lo kha maw? Phuahchawp ni miah loin a sawi a. A nih leh chu chu khawiah nge a lo awm tih takah kha kan chhui leh dawn a ni. Chu chu khawiah nge a lo awm? Hei Lalpa Lalpa tha a. Thuril lamah Lalpan mi a kaihruai a, a lawmawm a. I zan inah chuanin naupang te pawhin a hriat theih turin thupawn lang te kan sawi tawh dawn a. I mi zawng zawng kha i lo kal khawm dawn nia, khawngaih takin Lal Isua Krista khan ka sawm che u a. Nun nei lo te tan nun neih zan, nei tawh te tan nun tam neih zana chan theihna turin ka tawngtai a ni a. Zaninah kan inlo kal khawm leh theuh dawn nia, thu harsa pui pui kan khel tawh lo vang a, harsa lem lo takin mi zawng zawng hriat thiam thei turin kan sawi dawn a ni. Thu harsa pui pui kan khel tawh lo vang. Le, khawi hmunah nge kha van hnuai, arsi hnuai, chhum hnuai, Pathian tlang thianghlim, Pathian Eden, mei vang iang lung zingah i leng Mizo Bible hluiah khan a ti a. Khami kha khawiah nge tih taka kha kan chhui tum a ni a. Le Genesis ti reng le? Bung khat, chang khat, a tirin Pathianin van leh lei a siam a. Hetah Doctor PC Biaksiam hian lei leh van a ti a, a nih dan tur a ni lo va, van leh lei tih tur a ni. Khalai te kha mithiam zawk mah ni mah se langin maw? A nihna takah chuan van leh lei a siam a tih tur kha a ni a, kan Mizo tawngkal hmang in a dah a ni. Pi leh pu, nu leh pa, lei leh van tia Mizo tawngkal hmang kan neih ang khan a dah mai a. Mahse a nihna tak turah chuan van leh lei a siam a tih a ni a, tah khan full stop a awm hmak a ni. Kha kha chhinchhiah tlat la, a tawp a ni. Tin, chang hnihnaah chuan lei chu ti ro le, ri ruang nei lovin a ruak vek a, tui thuk tak chhung chu a ni lo, tui thuk tak chung chu a thim mup a. Pathian thlarau chuan tui chung te chu a huap a uap reng a. Kha bung khat chang khatah chuan a tirin Pathianin van leh lei a siam thu kan hmu a. Chang hniah chuan lei kha engmah lo maw? Enge Mizo Bible hluiah khan tin lei hi a chhia a ruak ngawt a ni tih kha nia a tha em em a ni kha kha. Lei kha a chhia a ruak ngawt kha a ni tlat a ni. Tih kha Bible a min hrilh a ni a. Helai chungchangah hian ka thiam vang ni miah lovin a tul avang zawkin Hebrai te chuan siam tih chungchang hi heti thumal pathum hmangin an sawi thin a. A pakhatnaah chuan bara an ti a ni. Bara tih awmzia chu. Thil awm miah lo atanga thil awm siam chhuah sawi a ni. Chu chu mihringin a tih theih miah lo a ni. Pathian chauhin a tih theih a ni a. Tin, a pahnihnaah chuan a sa an ti a. Chu chu thil awm leh thil awm atanga thil hming pakhat hmuh theih, khawih theih, lang theiha siam chhuah sawina a ni. Tehkhin nana thing leh thir leh lung te kan finkhawm a in kan sang i maw? Hei hi a sa a ni. Chumi hnuah chuanin pakhat chu ka theihnghilh lawk mai a, a pawimawh lo ania nge i min hrethiam ula i chumi te pahnih chuan a tawk thawk khat tho va. Tin bara tih kha awm lo ata thil awm siam chhuahna a ni. Ka ti kha theihnghilh chu maw? Tin, Genesis bung khat chang khat thua a tirin Pathianin van leh lei a siam a, a ti, siam tih kha bara a ni. Awm lova ta thil awm a siam ta tlat a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Chu chu. Isaia bung 50 leh bung 45 a sawi ka sawi mai anga aw hunin min daih dawn lo va, a sawi ka sawi pawp pawp anga i lo ngaithla tawp mai rawh u aw, a zir a zir ang zir style a kan kal chuanin hun a duh rei dawn tlat in ka hria a, ka sawi tum kan sawi thleng hman loin ka hlau deuh hlek sia. Isaia bung 20 bung 45 chang 18 thuah khan siam tih hi vawi li a awm a, chu chu leilung leh thil zawng zawng a lo siamna chungchanga a sawi lan a ni a, khalaia siam pawh kha bara tho a ni. Genesis bung khat chang khat nen hian thuhmun chiah a ni. Tin, thufingte bung thum chang 19 a a sawi pawh kha bara tho a ni. Tin, Ezekiel-a bung 28 chang 13 leh 14 a a sawi pawh kha bara a ni tlat a ni. Ka hrethiam ang chu maw? Chuvangin, Pathian huan Eden a tih leh Pathian tlang tlang thianghlim a lo tih ah kha Pathian kut chhuak hmasa ber, leilung piang hmasa ber a kha a ni tih kha kan hre thei tlat a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Ka hrethiam thei ang chu maw? Tih ziak a ni tlat a maw? Chu chu a ni a. He mi hmunah hian Lucifer hi a lo awm a ni. Kan ti leh tawp tawh mai ang a zei loh nan. A chhan chu hei hi ka ti thin a, ka sawi thin a. Liberal scientist ho hianin Kristian te tih dan a dik lo. Khawvel hi kum sang ruk chauh ah kan chhut a, a dik thei lo. Lungmei hawn pawh kum chutiang zat khatiang zat tih hi an chhui dan a ni a. Mahsela kei chu an thil chhui dan leh an teh an teh fung kha ka awih chuang lo a maw awih chu hrim hrim a. Mihring an nia a tehna pawh chu mihring siam bawk kha ni mai a ka ti a. Amaherawh chu an hriat thiam loh pakhat nia ka ka hriat chu Kristian te hian khawvela kum sang ruk a ni kan ti ngai lo a ni. Kan ti ngai lo hrim hrim. Adam atangin kan ti zawk a ni maw? Adam atangin kum sang ruk velah kan chhut a ni zawk. Khawvela kum sang ruk kan ti ngai lo. Khawvel kum tuman kan hre thei lo a ni. A chhan chu a chhan chu a tir a, Pathianin a siam kha a ni a. Engtikah khan nge a lo siam tuman kan hre pha tawh lo va. A chhiat hma, hei Genesis bu khat chang nia a chhiat thu kan hmuh kha maw? Tin lei hi a chhia a ruak ngawt a ni a tih kha. A chhiat hma kum engzat tuman kan hre lo va ni. A chhiat hun chhung zawng zawnga kum engzat tih pawh kan hre chhuang lo va ni. Kan hriat chin chu chang thumah tein Pathianin eng lo awm rawh se tih eng a lo awm ta mai a tih a sa, thil awm sa hai lanna emaw, thil awm sa leh thil awm sa finkhawma thil pakhat siam chhuahna atana Hebraina an hman a sa chin chauh kha kan hria kan hria a ni. Siam thar lehna chin chauh kha maw kan hria a. Khami hma Engtikah nge Pathian a siam? A chhiatna kum engzat? A chhiat hun chhung kum engzat? Leilung kum hi kum engzat? Tih kha tuman kan hre lo a ni. Chuvangin Kristian te pawh hian leilung kum zat kan sawi ngai lo va, Adam atangin kan ti zawk a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Scientist te ai hian kan Pathian hi a scientist zawk a ni. Sawi tur kan tam tak em. Scientist te aiin a scientist zawk tlat a ni. Scientist te ho hian leilung hi a pum a ni, a bial a ni tih kum zapi sawmpasarihna ah an hmu chhuak chauh a. Isaia chuan Lal Isua pian hma kum zasarih a BC zasarih ah a bial a ni, circle a ni tih hi a lo sawi daih tawh. Isaia bung 40 chang 22 ah khan kan hmu tlat a ni. Scientist te hian Scientist te hian leilung hi arsi zinga pakhat a ni tih hi kum zabu sawmpariatna velah khan an hmu chhuak chauh a ni a, kum zabi sawmpariatna velah maw? Job-a chuan Lal Isua pian hma kum 1323 velah khan arsi zinga pakhat a ni tih a sawi daih tawh. Job-a bung 26 chang ruk atanga chang sarih thleng chang riat thleng khan chhiar mah rawh. Le, sawi ru le, hmun ruakah ti ru le, mar a ti phar a, lei chu engmah loah a khai kang a. Pathian chu fakin awm rawh se. Leilung hnah chhan hi engmah lo mai mai ni tih a sawi daih tawh. Job-a hian maw? Tuifinriat te ka ngaihtuah thin a, a mak zia leh ropui zia leh hlauhawm zia te hi. Mak tak a ni tuifinriat hi. Kei kualzin mi ka ni a, i ka en thin a, heti han en ila a liam thla put mai a maw? Leilung hi a pum tlat mai a. Chuvang chuan leilung hi ngaihtuah la, tuifinriat zinga tlem te khawmual lo lang chauh kha a ni a. Nimahsela, Nimahselain leilung tuifinriat hnuaiah pawh khan leilung a va awm tho a ni. Chu chu a ni a. Tuifinriat a zau em em mai a, zau tak a ni a. Chu chu lei tuamtu hi a ni a, ti tawp mai. Han mitthla la, ball kha i han mitthla la, khatha ball kha eng nge? Engmah lovah hian awm tir ta la, a tam zawk kha tui nih tir ta la maw? Tui finriat tui zawng zawng te hi a nihna takah chuanin boruakah far zawh far zawh vek awm tak a ni a maw? Ih nge mi mawl takin ngaihtuah mai mai ila a far miah lo. Chu chu Job-a ka sawiah khan a bung tawp lamah khan a sawi a. Tuifinriat te chu chhum chhah takin a thuam a, pakhat mah a ke lo a ti a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. A finna in a ni tlat a ni. Chuvang chuanin a tira Pathian siam a kha a mawi em em a ka ti tawh ang a, chhiat a lo tawh hma kha Pathian tlang thianghlim tia hming sak a ni a, Eden tih a ni a, chu chu Mei vang iang lung zinga i leng a tihna hmun taka kha ni a, Thlarau Eden tiin mi hmu fuh a ni. Kha kha. Adama awmna Eden a ni lo a nia chu, a nih chu maw? Thlarau te Eden a ni. Chu chu Engvangin nge chhiatna a tawp chang hniah khanin tin lei a chhia a ruak ngut a nia, tui chung tui thuk tak chung chu a thim mup a, tui chung te chu thlarau Pathian thlarau chu a awp reng a a ti a. Engvanga chhia tih chhiat a lo awm e khalai thu te kha kan hriat a pawimawhin ka hria a, khalai kha ah Genesis bung khat chang hnih thu kha a ni a, Petera thawn hnihna Petera thawn khatna, thawn hnihna i bung hnih changa leh Petera thawn hnihna bung thum changa chang ruk leh Jeremia bung li chang 23 leh hnih li ah khanin khalai thu nena inmil chiah. a tawng bul lama in ang chiah kan hmu a ni. Kha kha a different a ni maw? Lo en la. Chuvang chuan Pu Lianhluna hi ah kan event dang te sawi nen a sawi in ang lo tuk a tia enge lunghrinh ni lovin maw Bible in a tih taka kha lo en ve la ka duh tlat a. Chu chu a ni a. Midangte anga aia ka fin bik vang pawh a ni chuang lo va. Thlarau Thianghlimawin min pek kha ka share ve che u a nia maw? Kha kha inhriatthiam pawh ka duh a, Lalpan ropuina chang rawh se. Tin, kha kha khalai thu kha a ni a. Tichuan, engvangin nge chhiat a tawh tih taka kha ka minute nga ka sawi zo ang maw? Dar nga a duh tawk tur in siat rawh u. A lak loh mang e. Ka sawi mai ang aw. Enge ni? Enge ni vei? Engvah kha kha engvangin nge chhiat a tawk kan tih chuan khami hmun atang khan hmelma pa Lucifer-a hian tan hmun a lo khuar a, he mi hmunah hian Pathianin a lo dah a ni. Vanah pawh a awm tho va, awm chu mahsela a lalna hmun atan a dah bik a ni kha kha a pe bik a ni. Tih kha hriat theih a, kan chhiar tawh zawng zawng atang khan. Tin, chumi atang chuan vanah ka chho vang a, maw? Pathian arsi te chung leiah, chung lamah ka lal thut thleng, ka chawi sang ang a, inkhawmna tlangvar tawp let a awmah chuan ka thu ang a, chung nung bera ang maiin ka awm ang, an ti a. Chu chauh chu duh tawk lovin an han chho ta ngei a ni, tih hi Bible hian a sawi tlat a. An han chho ta ngei a, tah chuan indona nasa tak vanah a awm a ni. Tichuanin Michael-a leh a hote khan an lo do a, ani pawn a do ve a, tichuanin van atangin paihthlakin an awm a. Tichuan lei hmasa bara a siam mawi lutuk mai khan chhiatna rapthlak tak a tawng ta a ni. Kan hrethiam tawh maw? Chu chu i Juda chang ruk kha en ula, tin, thupuan bung 12 chang sarih atanga chang kua kha en leh ula, tin kan chhiar tawh Isaia bung 14 chang 12 kha en ula, a dik zing hmu thei ang. Vanah chuan an chho a indohna awm mup mup mai a paihthlak an ni a, tichuan lei khan chhiatna rapthlak tak mai kha a tawk ta a. A thim ta mup mai a, lei chu tuiin a khuh vek a, tui chung kha a thim mup a, Pathian thlarau chuan a awp ta a ni. Hei bawhchhiatna vang a lo awm a ni a, vawiin a khawvel pumpui mihring zawng zawng bumtu, Evi leh Adama pawh lo bumtu khan Tunlai khawvel tichhetu hian hmanlai khawvel pawh kha a tichhia a ni tih Petera hian chiang takin a sawi tlat a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Kha tihchhiat a awm kha a rapthlak dan chu rapthlak tak a ni tih hi han inawm tir mah teh, a hlauhawm dan tur hi maw? Chu taka chu a sa kan tih chang thumah hian siam tharin a awm a, Eng lo awm rawh se a ti eng a lo awm ta a, a ti a. Eng lo awm rawh se a ti eng a lo awm a ti an siam thar a, tui leh tui te han then hrang a, a tawi zawk kan sawi tawh ang a, leilung a han ti lang a, tichuan Eden huan a siam a, chutah chuan Adama leh Evi kha a dah ta a ni. Kha thleng kha ni sela, a thuruk te min hriattirtu kan Pathian hming fak in awm rawh se. Amen. Zan inah tlem tein kan chhunzawm tawn nia.